police pakhat hianin poisa chu lo kengin a hlim hle a poisa ken te chu han en dikin a poisa ken te chu an fop vela chu ti lai chuan nula pakhat femina chuanin chu police poisa ken lai chu aron po thlak sak mak mai police po chu a hril hai hle a chu ta police ron tong chuakin enge ni omzia kha poisa kha kata tur ani kha ka chan pol tur liu ani kha aron tia femina chu ron tong chuakin ithil ti dan hi thil dik lo takani kha poisa kha ita turani na pakhat ma omlo izak chailo mi ti in an khumta pi pi pa chuta anu ema lampang chu hoin nu engei an I thaim ti in an zota anu ema chuan thil danga lo chang lovin buite ka fanu poisa kha pe mai ro chutelo chu helai hian thil ka zuar thei to lawang an tia femina chuan nu ka pe lawang hi thil dik lo takani dan lovin hepa hian ti ni poisa hi kan pe ka ngai lo reng an tia police chuan femina chu arang ko ka nang nu kha engei ni a ivan zak thei lo ve helai huna duty ka ni a helai chuan ka thu tu in thilakal thin ani chu thil chu nang hian ila hrelo ni kha an tia femina chu azam lo hle mai engpo ni se I thil ti dan hi thil dik lo takani dan angin nang hianin ro rel ve mai ta che an ti khuma chu police pa chu arum hle mai eng tin ai tia ivan zak thelo ro ve ti pa in femina I biang ta chu khoin tuma ma se femina chuan alo phal lo na samai chuta ema chu ron enrolin police ne na chuanin officer mi hre thiam te an tia police chuanin femina poisa ken chu lak sapa hian khoi poisa kha an tia femina chuanin lak let an tuma ma se chu police chuanin he poisa hi kata turani hi inu hian phal takin min pe chuti lo chu helai huna hian a injur to hau lawang chu hriang che an ti khuma chu thil a soi hnu chuan chu police po chu a kalson ve tamaya femina chuan zuan tuma ma se anu chuan lo dangim buite hre thiam te khatia poisa kan pe ni lo chuanin helai hmuna ka injur thei to nang I college kalna turte engma kan tuk thei nang ti in afanu chu an khapa anu chu an kwa nu khapa thil ti dan kha thil dik lo takani helai hmuna poisa khatiangin ala thei ngot leinem enga tinge nang poni lo pe ri ngota ti in anu chu an zota ma se anu chuan in buite khatia poisa ka lo pe ni lo chuanin helai hmuna injora phal lo lom chu ba ka injor na man ro te po hi ti che ta te min wawa ka soi to ang khan ka injor lo chuan engma ei tur kan nei nang an tia femina chuan ma se nu ka soi to kha dan lovin thila ron ti ni a police ni na aron chuang rengota chu wang chuanin alo kal le huna po engmai pe to tur ani lo an tia chuti lai chuan police kal ta po kha amotora chuan lutin feminai tanu fa an belai chu aron thlek zo zawa khanula kha a chelo ro hle mai en tinemo zertina pe khlak chu ngai don ani kha khatia ron ti zel ta chuanin poisa ka hmuna to mai nga sin en tinemo zui ngai tlat mai aka ka hu pangai ni tlema ani lo kala wangin ka poisa tur ka hmulo tre palom le vu in ka pocket money tur ka nei lo tre pani hi ati deu nunga chuti lai chuan feminai tenu fa chu la in be chun som zelin feminai chuan anu hne na chuanin poisa police ni na chuan lo pe hau to lo tu chuanin a hril mola anu po chuan ngoi rangin afanu thu sei chu alo ngai tharenga chuti an ti pa chuan police chu an la en zo bok chu police po chuanin an ni chu lo la thlir sun som zelin ama chuan alo la phun mol ranga feminai chu engtine mutak ti chu atum het burani feminai chuan nu engpo ne se poisa chu lo pe to suang che hei katlai dona ka kalsanang che o an tia ema po chuan afanu chu asam an chu sak hewa ka fanu ni e lo pek lo chu ka tumange ti in an pani chuanin an han in kuwa chutia ani ko zon hu chuan feminai chuan nu ipek lo wanga harsana ito kan ni chuanin nakina thu nei tu te hna kan thlenanga kan harsana chu akiang emang helai mun hi inzor khapna mun ani lo reng ania ti in anu chu an thrila chemi zot nu chuanin nu ka then pai milong hak renga chu wang chuan milong ha ri to takim ka kaldon tak tak ani o an tia
an pahnih chuan an han in kuah le a chumi hnu chuanin femina chuan anu chu akal san ta a Richard chuanin femina chu apia deuh loka chuan alo ngak renga femina po chu man mo taka lo kalin Richard bularon thlen chuan Richard milong hak rei to om enga mo boina kan tok loka chu wang chuanin karon thleng harani kanu kha police pakhatin poisa lo dil nongota kanu chuan lo pe in chu kan hin bak kai deuh hlekalo mole kha pa thil ti dan kha adik lo hlu hualani dik lo takin kanu chu poisa lak sakalo tuma chu kawa mu chuakani antia chu thua seizon hu chuan kalila ti in kalmai chu antuma ma se Richard chuanin femina chu alo podinga ngoilukte engtin moi soya police chu in hialmo awan makve nang hi chu ni huai sen takini chu wang chuan ke po hian ka hlau em cheni ti in Richard chuan femina chu an fiam zawa femina chuanin Richard fiam thuna thilani lo thil dik lo chu kan do ngam turani chumini wang chuan kha police pa dik lo po kha ke chuanin kalo hnialani antia Richard chuanin ani lom nang chu midik takini ti ka hrachianga chu wang chuanin tuna isoi ithil ton kha hrachiang ve du mai nia ti im femina hna chuanin anzota femina chuanin ka soi to kha ni mai kanu thil zor chu dan lo takin poisa alo khona poisa te ni tin alo la thina ni chumi chu kawa mu fuwa police nen chuanin kan in hnir hrepani antia Richard chuan ani tak chu mole alo ti ve maya chuti lai chuanin police motor chu an bula chuan lo kalin an pahnih chuan an lo en ve renga police motora lo chuang chu a hma loka feminai in hialpui anu poisa lo lak sak thin tu kha alo ni chu pa chu an bula chuan lo dingin an ni chu aron thlek ho a feminai te chu ding tura ti in ani po chu motora tang chuanin aron chuka feminai chuanin enge boina miron siam le don ti in alo ang ngal ton tona police po chuanin eng boina ma ka siam don lo helai huna duty ka ni a chu wang chuanin helai huna thil dik lo ti chu ka vain ka zong thina ni chu wangin nangni po hianin enga ma thil dik lawin ti ni chuanin ke hianin kaman thei cheu ni chu friang cheu ti in an hne na chuan an soya chuta han tong chun zom zelim tura hianin kadap don cheu ni helai vela hian rui thi thil te a hlur em a nangni hian in lo pai mial mai thei ni antia feminai chuanin chu tiang ang kan pai lo hrim ti in lo hniala ma se police lo nuin ani mai thei ma se kha e thian pa mit meng om dan zik sok kha ka ring hlel riau cheu ni ka thu oi ang cheu ka dap cheu in ngai tat chu wangim banglam pang kha khoi ngal ru ti in bang chu an ko ka feminai po chuan engma sei lo chuanin chu police chu amel ho a police chuanin ka soyang chuan omro ti in avin tuara chuta an pahnih chuanin banga chuan an kut chu handa in police chu an hnung chon dun taran mai chuti an hnung chon hnu chuan police chuanin kati dana thate tein om chuanin engma in paya in aru lo chuanin kan hena tang hin in kal le mai dona thu oi takin om phothi thani antia femina chuanin a thiam pa Richard ta hna chuanin Richard ibe kha pela chektir wat mai te kalvat teng he pa hi antia police po chuan Richard chu iwa mong chang ve ti in alo win ve chena chuta abek chu han pe in police chuan rang set thian alo la mong tol lutuk min ti khutlai ve kalom ti in an win zuya Richard chuanin femina chu amel zok renga femina hna chuan femina damdoi ka kani ti in an hrila femina chuanin engtin a damdoi ka alo ti ho a Richard chuanin oni e ka kalom ti in femina chu a hrila police chu amel zoka chumi hnu chuan Richard chu thole khata atlan tawata police le femina chuanin an enjui renga chu police pa chuanin Richard a beka tanga damdoi a mu chu an le kangwa a femina hna chuanin ente hei he damdoi hi i thian pa in atlan sana in pahnia din dun lai ni wangim nangma ta ani mai i thian pa kha ka zui don lo reng nang hi kaman don che ni chu friang che ti im feminai chu avau khura a bek chu han khai kangim hei hi
tu na tu man mi mulawa ita ni mai lom an tia feminai chuanin kata ni mi lo kha kan he na tang man ni lo kho o min so ha ro ti in alovin ve tur tura chu police chuanin eng mai soi in he na tang ka man tia ka soi chuanin ka thian te ka pu te chuan an oi shrim shrimang tu ma midang helai hmuna min mulawani I thian pa khana tlan san dei che kha dam doya ka thil suala tia atlan san dei chia chu ba ka in din dun dana khan in pahni hian in thurual ni ti chu achiang rangani ti in police chuanin feminine hne na chuan an soi dap dapa feminine chuanin chu police soi chu alo en ve khiawa police chuan bek chu han ak tha im tu la hen ka soyang khanin kaman don cheni ti pa im feminine biang chu khoyan toma ma je feminine chuanin alo dang chiang le mai police chuan han kaf chu han phorim lo ko ro le station nei kalang le an tia chu ti lai chuan Richard a po chu atlan che thui to hle a atlan lampang tur angai to mek lai chuanin apia chuanin feminine nu ema chu awa muwa alampang pan chuanin awatlan phei dor dora ema bulawa thlen chuan ha takhian a hne na chuan thil thlen dan zong zong chu awa hrila ema chuanin afanuan man chu makati hle a ema chuanin ka fanu chut khonge om tu na ti in anzota chuti lai chuanin feminine po police chuan amotora chuan lo phurlutin ka soi khei hriem tu na chuan nang hi kaman turini I thian pa nen kaman dun chuwa ani chuan atlan sia san che ni chuwangin khadam toy khan in thurwal hrim hrimang police station a kan sei fel don nia anti khoma chuti lai chuanin Richard le ema po chuan thil thlen dan chu an la in hril ve meka ema chuanin ka fanu chu ngatni khatie ron tlan san thei mai enge omzia ti in azota Richard chuanin kapi min hre thiam ro ka dam doi a ngei chu nia ma se min manang ti ka hlau emani chuwang chuanin ka be ka la ka a phor chu ve le khanin ka ron tlan che dei ni ti in ema hne na chuanin a chan chin chu an hril le a ma se ema chuanin chu alo ngai thiam thei thot lowani itania ngatingi tlan chiat nang hi an man tur ni lom ti in Richard hne na chuanin an suya lukoro ka fanu chi wa chan chu kang ti in Richard hne na chuan an suya chuti lai chuanin police pon feminine hne na chuanin station a chuanin mun fian rial takania chuwang chuan ka du dan da nei om chuanin kaman khelo mai thei che ni chu hriang che ti in feminine hne na chuan an thril dap dapa feminine chu athinarim hle a trap teu chung hian a ron tong chuaka kanu chunga iti dan kha adik lo to na ka lain ka chunga he tiang hen tiang mo ivan zak thelo tak police zak thelo takini anti khuma chu police pa chu azam lo hle mai tuna chuanin eng angpon rak mala ka thun hoi omini hi o anti a feminine chuanin tuna hian min manani mai thei ma se thudik alan hun chuanin nang hin ichak lo ngotang anti a chu police pa po chuanin eng angpon thudik chu highland tumala itan chuanin chhuah theina awang ngotang an chan chu eng kim helai hmuna ka kol vekani khadam doi nge kha be ka tanga ka hmu nia I thian pa kalbo de khei hriem anti khoma feminine chuanin ni e dam doi chu kolani mai thei ma se ka ta ni lo tlatani ka thian pa be ka tanga ilakani kha o anti a chu police chuanin ni e ma se I thian pa chu kalbo walom tin in pan he in din dun lai nge ya kala karom man chu ni khei hriamo anti a feminine chuanin o ani mai thei ma se kata ni lo ti chu nang hi ni chiang ani anti khum ve sak saka police po chu athinarim ve hle mai min hnia suang che police station kan thlenga chu min hu chuan exam chu azal rai mayang chu lo hriang che anti khuma chu min hu chuan motor chu hantinungin police station lampang pan chuanin an tlan ta nga la chu ti lai chuan ema le Richard po chu lo la in bizelin Richard chuan entin nge police station a chuan ka kalngam te rengang kemin man dona sin ti in ema hne na chuan an soya ema chuan in itania chu wang chuan ka fanu na torna rengot tur om hleinem chu police ne na in puang mai ta che ka fanu men chan chu sak ram ro ti in Richard ne na chuan khongoi na chu an nge na chu min nu chuan Richard po chuan rem ti in
an pahnih chuan hman hmawh takin police station chu an pan ta nga la feminine te pawh chu police station chu thleng to in police chuan handcuff chu abun tira feminine chu kalson theilo tur hianin a thlung bet lata feminine chu han fiam velin akut te chuan feminine mai te chuan khoi an tuma ma se feminine chu alo tang ve na sa hle mai police chuanin eng angpon omla nangi che thei mi lo kha ka du danin ka che thei ni ti in akorde chu an phel thola chutia phel thon lai chuanin handcuff cha bi chu leya chuan atla a chu mi hnu chuan feminine chu an pan hnaya a khabe te chuan han khoi verin fo an tuma ma se chulai tak chuanin a set chu lo ri in a thria te chuan an lo ko lo ni a chu police chuanin poeti hmel hle mai akor chu han la in akor chunga a set da chu an la chuaka a thian te chu han changin engata ngen ti chu an zota a thian te chuanin office chunga computer a thil ti tur pui mo deuh om thu anon trila chu police chuan poeti hmel hle mai awa han hun lo thin tak mi thil ti tum lak lo lai lai in a ti bul bula ama chu han rum hatin a thian te chu an bele a ole ne tu na ka rong kal ngal don nia ka ron ti don nia khang te chu in thiam ve mai ka ringa sin le an tia chumi hnu chuanin an ngoi wang wanga seta tang chuan a thian te chu anon tong le a iti lak lo lai ania hi nang ma ni ti ngei ngai lom ti in anon trila a hnu chuan seta chuan on tong le in ole ka rong kal don ka ti chu milong ha kang chu an tia chumi hnu chuan set chu ada ta a feminine lampang chu an hoya tuna chuan ila van nei hle mai nakina kala rong kal don thonia ka thian ti hen hilai mani om ti hi an hre hau lo ania an tia femina chuan ti hem in kalsan ringot don mo an tia police chuanin o ka kalsan lo chin nakina ka ron le le don ani nuam dawin ka siamang che ti in feminine chu an khoi le zawa ma se feminine chu alo tang ve na sa hle mai chumi hnu chuan akor chu han siam tha in chulai room chu a chu santa a chu san lai chuan handcuff a hlau ti reng reng hreloin handcuff chu leya chuan a let renga chutia police in a kalson hnu chuan feminine chu a huna chuan a tap ker ker renga anu te angai tu chuka anu na chanchin a hredon lo ti a hrebok si chumi hnu chuan an hoi kual vela chuat laia handcuff chabi lo let reng chu azu muta a thei top chuan a ke chuanin awabana ma se a ke chu a kar hlei thei tlat lo a hnuwa chuan a thei pa top chu an chhuah le a handcuff chu awato phata alama chuanin an la hnaya chumi hnu chuan a kut chuan banan tum maya ma se handcuffin a ke an lo thung tlat bok si ti ngai na hrelo hle mai a rilu chuan an ngai tu na sa khopa ma se in ngai thu chuakim a chapal bun lai chu phelin a ke sung tang chuan handcuff chabi chu an pir chho zewa a ke chuanin a kuta da chhuan tum lai chuan har sa ti hle mai ma se thei pato ban chhuwa chumi hnu chuanin handcuff chabi chu a kut chuan ala theita ma se man hmolu tuk lama handcuff chu a hong lok theilowa a kuwa chuan vilu harati hle mai a thei to ban chuan hnu chuanin a kuwa chuan vilu thein handcuff chu a hong thei ta hlawa chutia hon hnu chuan a thaw veng ta huai mai a kutan thunna an phel to boka chhuhna tur chu a zong ta ngala ventilation lampang chu an en masabera ma se bara lo omti awa hmuwa chutia thil lai chuanin police chu a local chho ve chi boka femina chuan chu police chuanin aron hmuhmanang ti hlau tak hianin adit na ta chu a thu hniam ta sota chu police chu a thuam hnote in siam tha in stepa chuan akal chho ta zela police kal liam hnu chuan feminine chu handing marin police kalna lampang chu a thlir zui ta renga chumi hnu chuan feminine chuanin abul hnaya midang duty an omle omlo chu an bi le tak taka duty dang an om tak silawa chuanin atan vanina a in hong ti hria in kongkhar lampang chu panin kongka a chuanin man hmo takin atlan chuak ta ngala chuti lai chuan Richard le Emma po chuan police station chu lo thlengin tidak chung hianin kongkhar chu an pahnih chuanin ron hongin anon luta
richa chuan ma hruain aming deuh zak renga kongka an ron lu hnu re lo te a chuan han ding dunin richa chuanin helai hmuna hian ani an hruai dawn ni police station chu ni a ke chu ka rong kal phei ve lo mayang an ti a ma se ema chuanin i ron kal ve lovin enge omzi omang ka fanu chu an lam man reng dawn a sin an ti a richa chuanin helai hian ka lo om hri zawk mayang vakal photla thil om dana zirin ka rong kal le dawn ni a ti im kongkhar chu hongin a chuak ta ngala ema po chuanin richa chu han enzuin ani chuanin ka rong ko huna che local fatang che o ti in an pahnih chuanin an in thenta a ema chu kal ngalin richat ero kongkhar bula chuan a ding renga kal hlat chu a hre ve hle mai an huwa chuan leaf chu han metin leaf kongkhar chu a in khar ta triala ema po chu police duty na room a chuan lutin a chunga chuanin police ama poisa lak sak tu ngei kha alo thu a police ni na chuan han kalvatin afano feminine chanchin chu anzot nga zunga chu police chuan lo ngai sak thadu vak lovin computer chu alo khoi mela anu dewa chuanin han tol hnung devin animo de fanu khanin dam doi a ka chu wang chuan kan man mai ni enge ni adang soi duila ne ya ti im ema hna chuanin thoveng takhianin anzot ko le vela ema chuanin ka fanu khan damdoi engma tingai lowa azur lo bokani a thian pa ta in man sak mai ni a thian pan chu min hril veka chu wang chuanin ka fanu kha min chu sak ram ro ti in police ne na chuan an nge na police chuanin e fanu kan man a chan chu an pahni khanin an om dun tlatani tina thian pa kha atlan che bok sia e fanu nen khan an in bilai ka motor tang nge in ka hmuwa ka ti dinga chu wang chuanin kamana ni kha ifanu ta kha ni hrimang ani lopon ifanu kha atlan chuk de ya chu phone ang che ti in afanu chu phone tir antuma ema chuanin afanu chu phone antuma ma se a phone tlang thei ta haulo chu milai chuan police chuanin alo thlir ve renga a chan po afanu phone chu alak sak dei wangani ema chuanin afanu chuan phone alak thelo thu chu an thrila police chuanin ka ti reng kha misula ni kha alak du me lo kha helai hmunai local ti hria chu wang chuanin ala du lo ni kha han phone le chinte helai hian athu boi engkim ka je vek towa chu wangin entik lai po man the rengani helai ya ngai dam tilin i locala ka ngai dam thelai chau hianin helai hmuna a local ngei turani phone le vatro antia ema chuan phone chu an la chole a afanu chu phone an tum le a ma se a phone thei chong lo renga ema chu amang ang hle mai police ne na chuanin kapu ka fanu hian a phone la thei lo reng ani entinge kan ti don an tilia police chuanin kha mo ka sei to kha alak du ka ring lo reng ani atlan chu ka chumini wang chuan man le hlawani kha an ti a ema chuanin police ne na chuan kapu engpo ni sela ka fanu chu ka hmu vele ibula ka ron roi le ang khongai takin khalaya a case in siam kha min thai che sakro ka fanu hi thil ti sual tu ni lo ni pa zo kha karon roi nge antia police po chon ni e engpo ni se mi pa po iron roi chon i fanu po iron roi tel turaniang an panni khanin thu zo fi ve an ngai ni antia ema po chuanin police te sei chu apom ti hriat takin ole karon roi ve ang antia chumi hnu chuan police chuanin tuna chuanin vocal photla i fanu le chu pa chu wazongang che antia ema po chon ole ani le ti in pon lampang pan chuanin akal ta ngala chutia ema chokta chu athil zon hmuna chuan vakalin a phone chu a endeu chena a phone number te chu a phone atang chuan an dial non le a ma se a phone chu a phone tlang the reng lawa lungai takin a phone ngai tu chuan chulai hmuna chuan a thurenga chuti lai chuanin feminine tan chok po kha a man mo hle mai police in ati dan vel chu a ril ru na box sia a ha lu tuk bok nen banvuan chuan ril ru na takin ading renga chuti lai chuan a pi loka anu thu chu awa mu a man mo takin anu lampang pan chuanin a tlan tanghal vata anu chuanin a fanu feminine chu a hnung chona wang chuanin
afanu ina rom panti reng halo chuan lungai takina thutna hmuna chuan ala thurenga apia dewatang chuanin feminine chuan kanu ti in an kawa feminine chu man mo takin anu lampang pan chuan kalim anu chu awakwa thlopa anu fa chuan engma soina chang hlo chuan an trap dun homa anhuwa chuanin ema chuanin kafanu entingei tlan chhuah thei zawk police station a karon jong chesin ti in afanu feminine hna chuan an soi zunga feminine chuanin nu kha police pa kha miten takani kha engma thilti sul ka nei lo reng ani ka thimpa ri cha ta khanin thilti sul chu nei zoka ani po min dam don khanin dam doi ka sin ti in min hrila chutia min dap lai chuanin a be ka dap lai tak chuanin richa chu atlan chethuta khami tan chet nuwa police min ti dan chumo kha pa jak thelo dan kha ka ten hluah ni ti in anu hne na chuanin an suya atu sui lai chu nu chuan lo pot chatim khang kha chu richa tan min hril tolom buite entin nge ron tlan chhuah theya ti in an zot le a feminine chuan anu hne na chuanin police station na police in ati dan zong te chuti lai a thian ten anom biak dan te chupa ka handcuff a thlawa hmu wang ten chulai atanga ron tlan chhuak thei ani chu anu hne na chuanin a hril zunga anu ema chuanin ani chu buite ani chuanin ma se kha police station a khani kan kal le ngai ni ani hne na ni lo pon midang duty hne na kan kal don lia thudik tak chu kan soi turani tin richa ta po kan kowanga ani polo kalang ti in afanu chu an hrila chumi hnu chuan an pani chuan police station lampang chu pan turin an in ruwa man ta a feminine chuan a hrel hle mai ma se anu soi chu an hil ngam lo ani police station chu thlengin police station a chuanin police an mani man lo tu jok kha lo thu in computer chu alo khoi mel ema chuanin chu police ne na chuanin kapu khongai thian pa kha ti in an zota chu pa chuanin ani kha chu sulai akal lok ani kha enge indua ti in an lo zota ema chuanin afanu feminine chu han khoi pa in ka fanu hi i thian pa kha na mana chu wang chuan hei atlan chuka karon foi le ni ka fanu hen ti sola nei lo ti hi chiang takin kan soi do ni ti in an soya chutia a soila chuan chu pa chuan ngoi lok ru ka khoi ka kesan ni lowa chu wang chuan in kan ko wange ti in set chu han onin asset mang chuan a thian pa chu an kawa chutia ko lai chuan ngoi reng hian feminine tenu fa chuan in chu pa chu an lo clear ve renga a thian pa po chuan in ole ka lokal nga lang ti in duty pa chu aron changa chu tu feminine nang ria chuan a hupur mel hle mai set mang chuan police pahnih te chu reivak lo chu an han ti du na chutia setan man zo chuan chu police chuanin lo hak lokula ke po chu lok ko ngaya ka thian pa chu tuna tanga rei lo te a lo kalang so pi lok ruma sonin na oma lo hak lok ru o ke chu chu lok ko ngaya chu wang chuanin ka chu san mai ang chu in case ka hriat pui lem lo bok chuwa lo hak ang chu ti in athut na tang chuanin an thawa feminine tenu fa po chuanin chu pa chu lo om ve sen ti dun hle mai ma se an ni chu akal san ta deya an hu dewa chuan police misual pa kha ron thleng ve ngalin in ron thleng ta mo entin nge lo tlan chhuah thia nang hi enga mutak chu ni entin nge tlan chhuah da min hrilte ti in feminine chu an zot masa a feminine chuanin handcuff chabi a thlau dan te chu han threlin a ke hmanga lak dan te chu an soi zunga chumi hnu chuan police ne na chuan kapu min ngai dam hram te ti in ngai dam chu an dila ma se chu police pa chuan akut chuan ron kokin ngoi chip chamro heta tanga zela tanga itlan chuana ringot po hi zel tan theina case nei na ni sin chu shrem ti in a an khum pia pa chuti lai chuan kong khara tang chuanin richard chu aron lut ve meka police pakhat lo chuak ne chuan in tokim an pahnih chuan an in mel ren rona ma se richard chuanin kapu helai hianin feminine tenu fan lo kalem ke hi thil ti sual tu tak chukani ke hian dam doi ka police chuanin ka thian nu feminine nen kan om lai chu min hmuwa ani chu miron dapa ka be ka dap line ka tlan chit san deya ke ma thiam lo ni an tia chu police pa chuan engma ka lo va ve
ni enu fa chu anong kal ngei lom engmo han sui chiang deuh te ti in chanchin chu an zot chiang le a Richard chonin kapu nu fa local te a nula zok kha ka thian nu ni a ani nen khan khulai kan kalain I thian pa duty pui pa alo kala ani khan miron man ta ni ati lai chonin ani chun nga tinge lok ka pai vo om ve si lo ve ti im Richard ne na chuanin zo na an siam le a Richard chuan sui chun zom zelim kapu ka sei zo main milo pot chatani kha ki ma hi ka tlan chede lom ti in nan suya chu ti lai chuan office chunga chuan police chuanin feminine tanu fa chu alo vau ve renga feminine kuta chuan han potin anu chuanin alo pot ve tranga ma se police chuan ema hna chuanin ka soi to kha I fanu hi ka tina don lo thil kan zop fia mai don ani ti in ema hna chuan soi chuan ema chu in thla dulin feminine po chu a in thla dul ve maya abul lampanga chuanin han pot phein hi fanu hi helai hmuna tang hianin atlan chuka tin dam doi chungchanga po khan khesa nei theini chu hriang chu o ti im feminine biang bula chuanin an tong sa boka feminine chu alo tal na sa hle mai khati khan ning khoi ronga su zak thelo lutuk tenom pa ti im police chu avin tuara chu ti lai chuanin Richard chuan police pakhat hne na chuanin abula trangin athil ton dan zong te feminine ne na police in adap dan zong te tin atlan chet dan zong te chu police pa hne na chuan engma mai nei lo chuanin a hril tap veka chu mini wang chuan chu police po chuanin lo thra thiam ngalin e khai chu ti ni chuanin thudik chu kan hailan ngai ni chu lokoro ikalvatang ti in an pa ni chuanin room lampang pan chuan man mo takin an tlan chodun ngala room chunga chuan police misual chuanin feminine chu thuthlengah chuan lo thutirin adin chil rana abula chuan anu chu chengam lo chuan alo ding ve renga chumi lai tak chuan police le Richard chu lo lutunin top ngaro ithil ti dan hi thil dik lo takani khanu kha khoi reng sung che antia chu police bo chuanin e senior enge omzia anni hi thil ti sual tu nia kamana enge omzia antia chu ti lai chuanin chu police mi felpa jok chuanin thil om dan zong Richard thian min hrilvek mei che kha khoi reng sung che antia chu pa po chu in soi thiam chu atum hle mai ma se senior ke hian enge ti sual ka nei na antia chu pa chuanin ngoi chip chamro ti sual I nei chu nakena ila soi chiang don nia eka ngei tang hian ka nangai thla bukang tuna chuanin khanu kha chuala nangkha man turi ni e kaman photang che police po ni la ka junior nia thiliti sual chuanin kaman thei che ni ngoi makro ti in akutan ban phartir ngala chumi zo chuan ani jok chu lokapa chuan akhung tarana chutia lokapa an khung zo hnu chuanin femina chuanin police pakhat hne na chuan kapu ichunga kan lom nu tuke ani khan min khoi chelo chonia ma se nangi local hlawa ichunga kalom nu tukania ti in lom thu an thrila chu police chuanin ka hne na lom thu sei tur ani lawe he tlangwal hian thudik engkim min thrila ani wanghen khatikhan karon le ani ani hena hian lom thu in hril jok tur ani yang ti in feminine te hne na chuan an sui dapa chumi hnu chuan feminine chu ron tong chuak le in Richard ichunga kalome min tlan chit san hnen dona mokatia jela hun hriom takin hun ka hmang dona mokati line nang thudik pong chok turin iron le le kalom nu tukai ti in an pahni chuanin an inchibaya chutia an inchibai zo hnu chuan police chu ron tong chuakin Richard ne na chuanin e khai tlangwal mi huai sen takani e ithil ti diulo na chu nang hian zep mi alovin kan hne na isoya enge soidu tele na em antia Richard chuanin feminine hne na chuanin atlan che sana wang chuan ngai dam dilin thil ti sual tu chu kani e ti in akut chu police ma chuan an do wanga police chuanin e khai tlangwal idam doi chu keipon kala mulwa dam doi ni nge em ti ka hrelo chu wang chuanin kaman don chenge man don lo chiti engma ka hrelo ani kha aman tu ber chu thana lokapa kan da ve to boxia khati khan nuai boxi chu wang chuanin anni nu fa hi eka san phot mai te ang sota kanin kom don nia ti in an pa ni chuanin an kalta a chutiang ka san tak nu chuanin
femina le ema chu an pahnih an kut chu in vuanin ema chuanin ka fanu du tak zela min tan san dona mo ka tia kalungai man lu tu ka lom an tia chumi zo chuanin an pahnih chuan an in kuah vong vonga femina po chuanin nu keipon ka tan san man don che mo ka tia ma se kha recha ta chu a hun taka aron in lar ta ni kha midik zok te hi midik lo te wangin zela hin an tang fo lawang ti keima tangin ka ring hlel ta love achan chu richa da khalo le talo se zel ka tan mai ba ka thiang hlim na zong zong ko hlo do na sin ma se a hun taka richa ta alo le le ta ni kha atia an pahnih chuan lung chet takin an in ku adun vong vonga ole khati zong kha alo ni le tareng mai mindu saktu te zong zong in chunga kalom le tak zet zet ani e thlir tu ngai thatu te hun nuam tak lo mang zel ula kani mule zel tura ngai phot mayang o in zawa in hun man nuam le vek ule